mi chu I hib lo azirin I chunga anung chang adang lam fawang amangai che ani chuan amangai na hnuaya thlamuang takin imu thei thina amangai lo che ero chuan lo thon tur a siam trewang che kan in zom na hi a nge lo en nan kan in ho te hi atul ve changa fo thin in zom na nge chu po cha mai thei ani ngai lo isang haman sa ikuta ai chuan ilaman lo tuya latleng zer ten imit an la jok thin min du tu te ai chuan min du lo tu te hian min hi plat du jok thin I thin lung hon sak tu che ma a khan I ka chi plat su in lai chi na du thu sa ma thei lawa I mangai na athuk da na zirani mai midik lo chuan ilaka mangai na aphu hluranga midik ero chuan ipek let lo thei lo khopin mangai na ape ma sa jokang che mi zong tan engemoni vek tum su mi pakhat tan engkim ni tum jok ro tilungai tu che kha ipon tlat chung chuan limni mel I mungai lawang I hua chapa in chat I delete phal lo ho chu I dan engemo an ni mek lo poin an lo ni to thina ni a hmu dan zong che thlak vek turin dot pakhat bak I hrilangai lo hrui chat to zom le ai chuan la chat lo chu amoin atlo jok thin I mangai ne na in lai chin na chu ti chat lawa zo tum ram ro I zom le don thau chuan din hun lo taka I laia I miton nen khan in mangai na chan sin nei sang jok thin in lai chin na hi mit nau te angmaya nem le no ani bol ho te tak te alu wang pon anaviau thei thin thil ho te awanga ina zung chuan in lai chin na athu ka mit nau te anga von hi mangai thin ilaka ron thin rim vak te khan anti phurin anti tang thinang che ilaka thin rim te hi tanpui tu che an ni imi biak ten an hib lo che zirin I oki iti dang lam thin in biak laia I hmuya en reng ani chuan kista ila ti in du thua samani